Thineih chungchanga harsatna awm thei te kan video palina atan thineih theih loh chungchang lo chhunzawm ila. Tun tumah hian thil pahnih thineih theih loh primary amenorrhea leh secondary amenorrhea lo chhunzawm ila. Pakhatna thineih theih loh primary amenorrhea Hmeichhia kum 16 a tlina thi a la neih loh chuan thi nei thei lova ngaih a ni a, kum 15 ah chuan neih ngei tawh tur a ni. A chhan awm thei te, thluak peng pakhat, hypothalamic and pituitary hnathawh that loh vang a ni thei a, thluak atanga lo kal hriatna thazamah bawk a awm vang a ni thei a, hormone lam dik lohna chi hrang hrang avang te, Chibawm dik lohna hrang hrang avang te, inthlahchhawn atang te, piansualna chi hrang hrang, serhamda phui avang te, ser chhungah dai dangtu a awm avang te, chhul kawngka dik tawk loh avang te, serhkua insiam lo hrim hrim avang te, chhul insiam lo avang tein a awm thei a, thil dang thyroid hnathawh dik tawk lo avang te, Naupan laia zunthlum neih nasat avang te, thisen tlak chham avang te, eichhiat lutuk leh natna benvawn neih avang te, cher lutuk te, TB avang te leh chhul TB avang tein i thi neih loh hi a lo awm thei a ni. Eng hunah nge inentir tur ni ang? Harsatna bik an neih loh chuan Zakhmul leh serhmul te a to tawh a, hnute a um tawh bawk a, kum 16 a tlina thi a la neih loh chuan entir tur a ni. Zakhmul leh serhmul te a to lo va, hnute a um lo bawk a, kum 14 ah thi a la neih loh chuan entir tur a ni bawk. A enkawl dan, Natna bik an neih chuan chu chu enkawl tur a ni a. Enkawlna dang chi hrang hrang damdawi ei te, inzai te a tih theih a, mithiam te rawn tur a ni. A pahnihna, natna avanga thi neih theih loh, secondary amenorrhea, mi inpangngai takin thi a neih tawh hnuah Thlaruk emaw, a aia rei emaw thi a neih loh chuan natna vanga thi nei lo secondary amenorrhea a ni a. A chhan awm thei te, pakhatna, chhul dik lohna hrang hrang, chhul chhung TB te, cancer hemna avanga chhul bang inchar te, chhul chhung a lo inchar te, chhul paih avang tein. Pahnihna, chibawm dik lohna hrang hrang, chibawmah bawk a awm avang te, chibawm insiam puitling lo te, hormone chi khat estrogen tam reng avang te, chibawm paih avang te, cancer hem avang tein a awm thei a. Thil dang, thluak lam, pituitary leh hypothalamus hnathawh dik tawk loh avang te, vei neih nasat lutuk te, Hnathawh hah lutuk te, thyroid dik tawk lo te, ei chhe lutuk, cher lutuk, TB, kal tha lo leh zunthlum te, vawi leh khata cher thut emaw, thau thut emaw avang te, nau pai lohna damdawi ei avang te, BP sang damdawi thenkhat ei avang tein a awm thei a ni. A enkawl dan that lohna engmah hmuh a ni lova. Hlauhthawn lutuk leh naupai leh pai lovah harsatna a nei a nih loh chuan enkawl a ngai lem lo va, thlamuan an ngai a, thineih pangngai takin a lo kal ve leh mai thei a ni. That lohna engmah hmuh a ni lo va, thineih loh kha a hlauhthawn em em a, naupai a duh lem loh chuan mithiamte rawnin damdawi chi hrang hrang a ei thei bawk. That lohna hmuh a ni lova, naupai a duh a nih chuan mipa chi exam a tha a, chi kawng a that tawk leh tawk loh enfiah te pawh a tha a, damdawi chi hrang hrang mithiamte rawnin a ei thei bawk. A chhan hriat a nih chuan thlamuan an tul a, a natna neih te enkawl tur a ni. Heng te hi ka lehkhabu rawn te a ni a, Zela Health Mizo min lo thlir sak avangin kan lawm a, Marengihealth dot com ah health topic dangte chhiar tur a awm bawk a, kan channel hi min lo subscribe sak ve dawn nia.